Ole, hello, hello. Hey, going to Senate of Serampore in Convocation 2021 man tura. Kini Serampore College ay oin zai turin miron ngen ve miron ruat ve kini Mizo kan chente hawin going to hey kan zai ve do na kanin puahchahna do na hi rexaruma kan zai do na ti chuan kan ti zo a tlai lama Senate office lama record turin kan phei do na ni. Hello guys. He leaded me. A few moments later. Lali sunin na local rupa Imang na zong te chuka Chiat pui zelam te A chang zelam te Inananang te chuka A chang zelam ni di xia itu Lali sunin chandam te di xia Oh, tuna hianin tlai dar li ve la nia kan zir zo to boka kan record na lam tur Senate office lam kan pan dona hi rexa ania ni soi turin nga thina chen keile lian moya kan ne maya khan vini kan thala tu hi lian zuya ania ni hi china lam kan mu te khania ni hi chu ti hian lung oi tok ma lan ve kher po hi phut ngai lo nia fel khop mai tuna kanom na hi kan campus chung ala nia kan hostel gate pon to si kan campus chung vek ani a ti hianin campus atangin Senate office lam kan pan phei to mai do na ni o tuna kan gitar ko tu so la lang ve ngai lo ber mai soi zuya kha ani o ni hi kan thala tu ber thin nia ve nia kan tingtang per tu turani boka azai te hi chu thiam chu kan in tibik lo ma se ni chu thiam lo ve de chhong ti ain ria a wang chuanin tingtang per mai kha i athlang thin ani oh tuna kan kalna lai hi Sathi building sira kan kala ki tin lai lo lang khi Keri library CLRC ania ti chuan hei Sathi building kota kan kalla ti chuan gate lama son kan chuak don ani ti chuan hei muang hian Senate of Serampore office lam chu kong pui en han chuak deuh ting tanga apia atang son mara chu ti hian phei tlang mai hian kong pui nakara tereu te in thang ma se college lam Senate lam building chu kan lut dona tunam hi kan ma mi quarter ania hi lecture le athok tu te lam min an lua boka so ta pia son an lut phei zel dona hi bike le cycle ani soi vere re ni chu chon he kan mu ang hian apia khani Senate building chu oma hi akan kal zen big lova ke ni pon kal zen tur chance kan nei big lova aboard office ve ang ania theological college India rama chuan ana zongin kan kal big lova i chuan he kan han lut vel don ani he kan mami hi rexate lian moyate shuayate ni lut pheizela conference room lama hianin kan ti dona ang khop mai o hei min ti pui tu tur Senate lama kan ha thok tu ania hei conference room chu lo nei no mang reng khop maya ta hianin nunga son green screen a oma ta sonin kan record don ni tura kan han ngaya ti hian han lu tir chon bo ro alum de leka kot te hi ke chu lumi ka ti ma a ti hian ka phet lo thi lovani sha thiam sha mai ro chon thian mong chai kan hai set felanga kan zir tur te kan zir don ani kan record tur te
o an record zawa tuna kan mu hi lian moya ania nin keyboard in engemaw hla atuma khoi manin bel don ni o tuna kan mu hi zuya ni top mai sei tur om lo e